An thawh tawh an ken per a tuduk tuduk an tih chuan thawh a ngai tawh sin a ni. Elon Rintika te, Eliza Malsawmsanga te an ni hi. Umm a u chungte chhuah leh tawh tihian kan thawh ngei ngei ngai heti hian maw Darli velah kan tho tawh tihna a ni chu. Lalhmukpuia hi a mut a thawh duh tawh chuan putuk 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 a tia a tlawh nung thin a scooty kha hetah hian a u awm ve putuk a te ni hi tho hma lutuk a te ni hi darli ah chuan an tho chi chiah mahse a pawi kan ti lo a zanah hian dariat ah chuan an mu tawh thin a ni an ni dariat ah chuan an mu thin a mahse thawh hma ngai thin a buai thlak kan ti thin ni ang chu in tho hma theih lutuk alawm a nun zanah thil a tih phei chuan a mut tlai phei chuanin hui kan tia huu kan ti thin alawm min tho hma thei lutuk alawm eng tinge maw. E ni ang chu in tho ma lutuk nge mawni Darlia an tho ti hian Darlia tah hian an mu tawh thin a zanah hianin awi an ham leh tawh ka fatuai lungrun te hi an tho ma thei mahse a pawi kan ti lo zana men rei kha kan duh lo a maw. Darli leh a chanve a ri dawn a Darlia khian an tho vah vah tawh a. Hui chang chuanin a buai thlak hei an in play leh tawh a amah pa hi he pa hi a tho hma lutuk a chuvang chuanin kan tho vek kan baby nih hi ni e kan baby hi a tho hma lutuk a a u i nau i tlawh dawn. Zingah sava ten Pathian an fak a, pangparin a ropui zia a entir fo. A thil siam zawngin amah an chawimawi. Mihring chauh lo chu zirtir an ngai lo. Chuan Aaron a pa breakfast ve tur thung hi huhban kan awm sak a. Wow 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 a tui ang chu aw a pa zawk hnathawk tur zawk kha kan kaihthawh kha a ngai ta a nih chu maw. Tihianin black bean nen khan maw. Puhban kha kan awm sak a. Tui dawn sawr sawr a nia hei. Aaron a pa breakfast tur kan lo ready leh thlap a. Umm amah zawk kha a fate nen khan kan kaihthawh kha a ngai a nih chu maw. A lo ei zo vek a ni khu khu a fate nen kan kai tho chawp zawk a ni mah hi maw kan duat a a hnarah te hianin hei a rengeng pimples a awm a ni hi ei zo vek tawh tiang vel hi kan ni leh tawh a ni maw after few hours ah chuanin hei. An tho hmah man kha hei helai hian pakhat a mu a helai hian pakhat a mu a tihian an mu nawn leh tho sia a buai thlak chuan helai ah hian pakhat a mu leh bawk a ni an hnar thlek thlek mai hei. Tah hian hmuk hmuk te a mu a, an mu nawn leh tho se chuan saw lai sawnin a u awm a, helai hian a u awm ve thung a hei.